Ton riat lor khom puzau khira thil ton tun tuma karon talan tur hi ka thian param huai zol chanchin ania ta mokan ti hian khopin aram huai hian an zolin an chen chila he kan thian pa aram huai zol dan chanchin ngainom tak mai hi nangni point ngainom in ti ve ngei karinga karon ta lang don ani ka thian pa hian kapu chu pangin a ena chu wangin ani unaw le kapate unaw hi chu unaw piang munang maya in ngaina le in bo ania keini anfa te po hi kanin kom ngei viau mai boka san kani khuate hian kanin puirama chuan chote kanei khom ve zia thina chul khat kual ni lovin thisen than chuak ni ma se unaw piang munang ania indu sakle in mangai khan nia ka thian pa ram hoina zol chungchang hi hreto kanom nualin karinga ma se alo la hrelote kanom hlau takin amak danglam ve riawa karon ta lang ve le mai don ani tuna karon soituri hi namsi paiten kan khochim lam mel muntlang kem pan nei lai thil thenga nia ngai thla kanom jok nan katonangin karon da don ani mi hriata hantalan rem lote haum ve nuala azong zongero chuan ron soilan hi arem don lova ngai thatu te pon milo hre thiam ram aniang chu kan khochim lam tlang mel mun tlang kempa kanom lain kan thian pa chu na dan dang dai te binana ana dan chu kan hre thiam lo tlang viau maya chu tiangin ama a chaw chong bok si lova ama hi he tianga natma hi chuan lim ve thei tak mai nia kempa om ho min ti lim thin tu berania fiam thua thiamin mi ti dan zirte hi a thiam thin viau maya he tianga om tak chinai ro ami zia chu adang lam viau mai thung ani anti donila chi chu ani bik si lova kan thian pa chu eng moni hi kan zo thina ma se min chang thadu ngai hlei lova rum kha chu thil engemo kan zot lea ka thian pa chuan heti he min chang ta rum khat inram chua hlana mani chawa khuma kamut lai khan me chemel thaim mai hi kamutna chuna ron kala duat mai hemron chula a mel chu a thabiau ti ka hria ma se atak sadangero amuchiang thei holo maya a melero amuchiang viau mai thung atak sa te chu apode urui maya akor hak rong takngel po chu amuchiang thei lowani ka taksa chu alum pup maya ka than phim te chu aran bol trok mai ka tuin chu a halem mai bok chunila chuan miron hnai zelin ka kiang maya chuan aron thute teya ka lau nge ka jakpo ka hrelo ka taksa te chu mor chuain ka thisen kalvel te chu a hit mem hian ka in hriani ituina halani mo tin tuimiron chu asaka no po chu kadom phal lowa ama chuan tui chu miron tultani tui kain zon nuwa chuan chu meichhia nula ti dona melano pan mel viau si chuan duat mai hian ka taksa mun tina chuan miron chul heu maya a ming ka zota ani chuan ming ka nei lo henglai vel kham puk tina hian ka cheng kuala henglai vel hi kain kolram vek ania tunma chuan dampui lui kama son kan cheng thina ma se tuna chuan bangla lui lengkir puka khuan kanin son toni kanom na chu puk lian deuh mai nia a chung chu lungmoi chidin rengin kan chei moi vek maya iran kalve du le kan la hruai ve don che nia ti min changa chuti lai chuan inram kal ron hopon thomin ron nei ve meka chu vele chunula chu a chuak ta dai maya a mela thasia kamit thla hina cham veng mai ni tina soya chuta tang chuan alunga len changa piang hian adam lo na chu aron chuak ta ji mai thin nina soya ni adam lo dan hi tirlama chuan a tho dan hi makhop maya toite hi chak zet hian kala achang le azuang le zak thina kan lampana ron kal hi chuan kutmin thlak maya nga ti hlom khop hian a thin rim melin akal vut zel maya mong hi kan lo kan le uai thina ni ma se rang deuh man mo deuh hian in her leina let le vut thina a thut na nga ya chuan a thu ve le mai thina achang phe chuan amulai te hi aroin perle tok thina chu kan lo bo bet top zela patling paruk pasari rual te hian kanin bo thua thina kan bo bet thei ram thina ni
ama tha chau chu ni lawanga ti tur khop hian atang na theya kan han bo bea a hnuai bera tan phei chuan mitmu chu atla dona mo ti tur khop hian chunglama mi te chuan miron bo thu mai thina patling paruk velin miron bo to hi chuan arit ve thin khop mai kan kem pa hian banga tan dap ta kan manga chung kan kem bang dap te po chu aman pu to chuan a tham khor ton zel mai ni a than chua tak tak phei hi chuan patling pathum lek te hi chu min sep kang lop maya ma se chu tiang chuan eng tiklai poina om reng chung lowa kan thiamang tok chuan kanin kol ve ni anatna aron chua hun chu akhat ve tel thina kar thum don chu tianga om nuwa chuan anatna lampon akian santa ni nge yang anatna po chu aron chuang ngai talowa kan kem chaklanga chuan duty post kan siam vea chuta chuan duty hi zantin kanin da thina tum khat chu ka thian pa te group duty jana nia choi kham thimlima chuan chulai tlang pan chuan an chuak chhota hlom ka thian pa chu anung bera kala anatna kha chitang na ron chuak le ta niang chu an duty na mun lampan talo chuan tlang cheng lampan na kal ta dai maya tlang cheng kho chung chu helin ram noya kal zela zandar ko bela chuan namsi pai umna tho tlang cheng le zo tuin kar ko nga chuna kal ta ni chuti lai chuan vai si pai ho chuan anlo ti ding thut maya ka thiam pa chuan vai si pai ho chu a chole cher maya awa nei zan haning e yang vai si pai ho chuan zuroi mai maya ngain an boi pui zui du ta lo hlo maya ti chuan zo tu ya lu ta lo chuan zo tui tlak lam kham sang tak lama chuna kal ta zela kan thian pa duty na lama kal ve ta lo chu an ho tu chu mi dang ron tirin camp lama om lo aron zon tira ma se camp pa chuna om box si lo azana zan chuan kan thian pa chu kan zong ta huai maya a then tlang chenga leng ru ni ang an tia then khatin anatna chu a chuak le niang ti pol an om boka then khat line atlan bo niang ti to kan om bok ka thian pa kalna lam tur om chu kanin rin siak lui ni ber maya khowar hnuwa chuan nal soile a group te chu ka thian pa jong tur chuan kal chuaka kan ho tu pa bula chuan ka thian pa nia tin kalve ka dil ngia la ma se min ram ti sak talawani ka thian pa chu atlan bo ni chuan zo tuilam chu apan nge ringin tlang cheng lam panin lal soile a group te chuan chuaka lal soile a group te kal lai hi ka thian pa zo tui khama tanga kan kem pana aron chuak chho chi chuan kong koyan kal liam chi chu a han mu mana heta hi chuan kan thian pa hi a har thale vek towa lal soile a polte an kal liam han mu chuan ama zong turan ni ringin a theyang tok chona ngala ma se a kal chak theilo wang chona phak mai lowa anung lama chuan thom hrena hoile chuan mizo tlangwal pahni zual ko kal tura pa hmuwa ambulan ran thlen chuan kama son min zong tu ten kala ka kal chak theilo nen kom phak mai theilo pa khongai minum sakula kachin milo hril sak teu tinang en tangot maya chumi te tlangwal pahni te po chuan athu soi chu nialovin an zui ta ngala thui po nu main lal soile group te chu anwa phaka kan thian pa chin chu hrilin lal soile a thian te po chu an kalna hnulama chuan kir le ta ni ti chuan kem lama chuan ron ho ta loma kan ho tu pa chuan janre ka nei lain ka thian pa chu abona chan chu zota ani po abuai to lowa abo dan chu hetiang hian a soita ni khatia duty tura kan kal kha ka thian te kha mak tak mai hian kamu phak ta tlat lo maya keima hlauna ron lu ta ka thian te chu kom ta chiam maya khoi ko nge ka zo po ka hre chuang lo man mo taka ka thian te kom lai chuan ka hnunga hian tuemo mi pakhat hian min zuya ka hnunga chuan min nam maya hlauna chang ka hrelo nge ni min nam to su ka ti lengu thina ma se ka thu soi chu angai poimo lo nge ni ka hnunga chuan miron nam le thina kalkonga chuan tuimo hian milo manding nge maya ma se ka talwaka ka kaltang ta zela ka hnunga mi chuan milanam lui fo mai bok ka thinrim chuan ka chempui chu phorin ka hnunga mi chu kan vai pop maya chutatang chuan miron nam thin tu po chuan miron nam talowa miron nam to lo nuwa po chuan mak tak mai hian man mo tak chuan ka kal zela ka man mo chan kha ke po chuan ka hre thiam to bik lowa ka kal zela
zo tui tlak lam kham chu kalon tlanga kham kalon tlang lai vel chon ka har zui ta ni kom na lai chu awoi ema wangin khobar ngakin thingbul ngengin ka thutlai war tangut maya khobar nuwa chuan kem lampanin karon wak chuak ta ni ambak zong chu lal soite group nena kanin mu kha ni to mai tin a soya anat na chuak ani nge ya kan nga ya kan khongai tlang khop mai hemi nuwa hian kholulam falpui kon lama chuan kem kanin sona falpui kon lama kanin son nuwa po hian ka thiam pa chu anat na chu chuak fo maya zanlama pheichon veng tu chu kanin da reng thina lungleng om dewa om kan mu phei chuan kan veng uluk le zual thina a chan po ama nge in kalunga len chang hian kanat na hi chuak thin ati wangani a har thatla chuan engma danglam na nei lova na po a thok thei veka danglam na han soi tur om ngai lo anat na chu nadan ni lovin aram huai zolani thu chu ama nge chuan har phim la chuna soi le ta makan ti tlangin kan oi lo tlang viau maya ram huai nyula ngai zon chu angaya alunga len changa piangin ama chu boi thina ni thu te chu a soi boka kan ho tu pa chu an kholama a ho lu ka ngaya chuti chung chuan ka thiam pa hne la chuan kema thune na chu a hlan lai lok ta tlat maya ani a thu chang nei hne na thune na an hlan lai lok mai chu makan ti tlang viau maya ma se tuma chuan kan soi sel ngam chuang lo pa thune na an chel lai chuan a bial nu ram huai nyula chu nu puya chuan nei ta ni hetianga ram huai nyula nu puya anei ti kan hre thei dan chu alunga len to chuan kan mutira reilo te amu hil ve mai thina manglama om dan zong zong chu tong wain ron soi chuak thina silai en tikango duty in thlaka hun han ti ang tele abial nu puya nei ngei po chu tinga tong waya a soi chua vek chu nia chu tinga chuan engma hreluang mai na mitaming lowa ma se han tham ruila aron har nuwa tunge thama hre thei vek loisia duty te in thlaka hune hati to chuan tho atum ta thina tho chuatum chu kan lo nem bete wa thina a han lai hian kan thian pa pakha chuan pathian tho chu alo soi mol mol zela keini point kan thiamang angin inupui hi then wat ro tunai om dan hi mi zong zong nan hretowa ram huai zolan ti vek to chenia ti tein kan hril thina a har lai hian anum dan te ka zotin anum na mun om te chu ka zo thina a har phim lai hi chuan a soi ve mai zela aram huai zol nina anom mun nia soi chu kan camera le lam far mun tlang cheng che tak mai khamrang roi mai omna le abul vel aram ngodur khung mai chu ako kuala song lai vel so kanom na chu nin ka hria ati mai zela aram huai zol nge ni po kan ring tlang vek to ni chung khat chu kempa kanom puya chome zonga kal ron holam chuan ka thianpa chu ram hnoi an ron to ka khoyangai kal don tin lo zota anila chuan fel et mai hian khulai ma hmuna khuan tuai tere ka zu khor mai te anga tiliam maya ma se kem mun khata om ho ve kania wangin ka thianpa chu amit menga tang chuna boi ni ti an lo hre thiam maya chelbe an han tuma ainak borit ve boxia a chel ne talawa asilai kene ro chu ron po thak sak thei sha min man mo tak hian soimoi chu ron tlan honga thilom dan ron soya awum tur chu kan tlan chuak ta ngalani soimoi nen anin to na bul luira le lam chu khamania chu kham sang zit mai inwon ta na tur po om lowa kan ngai thang bon jing ol sam em alon cholai chu kanan muwa then khat kham chung lama lekhal tuminan tlan chowa kham pia mai chu ol sam te kham chung lam kal theina mual dunga nia chutrang chona the a thenin an tlan khala then khat chu alon na chuan lon ve kan tuma ma se kan hlo cham chiang hlom te sin puitu ne lo tan chuan han lon ngai na hi om lo hrim hrima ani la chu ol sam em mai hian alon chho zung zung mai sia apun chho pa mol mol mai boka anuai lama ho chuan achung lama tlan khaltu te chu akalna chin kan hril zela khama lon chhuarwal chuan anlo man betta ama po chu aron har zui ve ta ni a har nuwa chuan alon chhodan chu kan zota kalon reng lo kanu pui chi hlo ten min po chhawa lom ati tlat maya chutarang chuan ram huai chu azol ti kan hrevek to nen ngai khata chuan kan ngai ta hloma
en kol ngai chang chuan mi pahnih vel chuan kan en kol chut maya ani po chuan ramhuai zol chu tingai na vaka hrebik lova ramhuai chu zol to lo du viau ma se ati re dan a hrebik box si lova a har phim lai te hian pafiam thudu ti taka ramhuai zol chu fiam thu tho nan te ha mang thina a thenin kan hlimpui viau lain then khatero chuan an lo hlau ve boka chung khat po har line fiam tho hian kan thian pakhat kangjol khuwa mi chu kasipaya kala ve don che ni ati peka rozi ka chuna hlau ema ka thian pa veng tur kan ti po chuna vengam tami lova ramhuai chu kalsan turin kan foina sa boka atopa topa chuan ka chua san to ang pathian hmingin ka tiame ka chua san nge nge donani ati ve tange nge a chumi hnu lo ka chuan khuma chuan amua meng chuang mi lo hian anupui ramhuai ni la hne na chuan tun hi kanin mu hun na ber hani to dona karon kile to lowang karon kile chuan kanun na la kangam khama chuan thla khial po kangam tin chia cham mol mul maya kanin mu to na ri do don sia solai thing hnoya son tui in dun te ang local ro chia lo pa nang po hi kanin ron rei to a kangai don khop mai che tui in du em ka kania so kasaka sa te so idu ang zong so valaro idu za la la kanin thana turania in thla runa ngai lowania atinu anu amai kalangu atilea kaltur ni om tak hian tho tumna chea ma se kanlo ne mule ngal wata chudi lai po chon na zet mai hian kan thian pakhat chuan ba na alo mer peka ma se aput po apuchin ei lowa thingbuk hnuai chu anwa thleng ta ni ngei turani enge indu du soiro ramhuai chuan kan rila drama atui berchi lir min pero anti ni nge yang atui tui kan la nge hatilea thotum leta keni ho chuan kan lo namule ngala thilei tur chu anla ni nge yang chu thilei ni om tak hian tep chap mai nakin dewa chuan ani noi kakal san to ang che karon kir to don lo ka ti kha hatia chuta aron tong vai chun zomin chia lo pa kan ken bul theng min wat la ikir le don nia anupui du tak ram huai ania wangin kan kop thei lowani mangtha kumkhua tan tin aban chu aron vai lap lapa ngoi wangin nakin dewa chuan chia lo pa ta hian ding ro le kha chen kha kanin ron towa kal tura katina pianga I he lovin phunmi lovin kal zela ichunga kalom khop mai karon kile to don lowa ichunga kalom je entinan kha kawai beli ka peyang che min shir rengna tan ilo mang don nia dam takin le kal toro kalo thil liamang che hatia chutinga tong vai zo che chu aron har chuak ta ngala aron har che chuan thiana min hwan tham na pat vele kala tham ve mulang che aron ti chuaka midang point kan mulowa anna kalo tham ru khania aron har le lai phe chuan zo puya chu thianpa bula po thu to lovin pon thu thlenga alo thu ta itwa ma se athama ni ti chu arsenal thonia mole heta tang hian ka thianpa chu voi khat ma ram huai na ti boi chun zom to lowa anua phe chuan pathian lam ngai sakin anun chu ahlim chho ta viau rengani puzadenga insang kan hun lai kha chuan ti ve khangla ngila tun lai ang hian monom le ngainom te hila tam lowa kan nu le pa le pi le pu ten thon thu min sil te hian ngainom ti takin tongpo tongphal mang lo hian kan lo ngai thatui thei viau maya thlasang le ram huai thon thu lampang phe hi chu ngainom ka ti in ka ngai thatui thin viau mai kum sang kha zakwa somrok chho khani tan ka ria zan khat kan mu chu kapa hian thon thu min sil mal mai ka ngai thatui viau maya thon thu pakhat a soi zo po chuan kalamu hil mai theilowa kapa bula chuan pa thlasang le thil hla om dang te soi le ro ka ti chuan ani chuan puzadenga in sang chanchin chu min sil ta ni a soi danang hian soi tam aila khati hun lai khan veng pakhata hian parol puzadenga hian mi in loina khosaveya mania omna na chutin ere lama po ol samthin khop ngai nileng in na thoka tani tlak don deuh thoa hoin ei in tur ain bol chople mai thina nikhat chu anha thona hmuna anha tho puipa chuan ain lua lai tu main an lua rei theilo thu le thlathum vel ba lua thei anom lo thu chu asoi chuak pala ma se
chu parol puzadenga ngai dana chuan thil theilo hul hual le awoi lo zong ani thua soi chuak nge nge a kava han lu om tho emo chu tiang lam ka hlau hlei nem ti chuan in la huai tak chuan au deuh lang lang maya puzadenga po chuan thlani zen zon chu in chu alua ve ta der mai a thla thumna thlatir lama chuan thil engemaw neu neu hriat tur chu anei ve ta zau zau maya ma se chu tiang em na hlau chuang lova zanlai te hian ain kongka te chu aron kik thina achang le bang te chu thinga han thai rik shrok ang hian ain thai ri shrok shrok zela achang le lungin aron deng dot ang te hian aron deng le dot thina launa em nei than pa lo chuan alu chhun zom zel thowa zan khat chu thilom turanga ngai lo le asuang tu phak lo thil alung phu tirang thei tu le a thin khei jok tu chu atong ve ta tlat mai le chumi zan chuan ana thok chu a chau deuh wangin len chhuap po phur te chiam lova chuna na tho ha e mawang chuna mu mani mut po amutui viau maya zantir mai tang chuna khuma chuan anna ri suk suk to mai ma se zanlai pel to nu dar khat bor vela chuan puzadenga chu ama ron ti har tu omang mai hian har ta lol mai le a khuma chuan a thu chuak nga lol maya puzadenga chu ama mol tu omang mai hian aril ru po akal bing ang renga ma se ain thing nok noka amule maya mutle maya tuma amu hil thei ta reng reng lo mai khuma chu mu chung chona in let maya muthil harati chu a khuma thu chung chona khum sira dumbur mei chu aziala azu khuta hlut rigot mai ne chutianga ziala pakhuk lui lai chona khum chu aron soi ta dot maya puzadenga khum chu ler ngingin ati nginang mai hian in soi dot maya ase pina sepani deuh bere ani po chu khuma chuan ain so ve chor maya man mo takina zial paklai chu metluma khuma tangchang rang tak chona chuk thla khum nuai chu bi ngala a khum nuai ala engma amu bok silo amak ti chuan inchung lam te chu anin le ngot thina a khuma tanga a chuk thlak nu harei lo te a chuan a khumin soi po chu are zuita puzadenga po chu a khum lam chu panin muthil tumna khuma chuna lon le dangat maya amu fel chautia chuan chem hriam tak mai chuna ke hnuaya ronjia shokin a ke pha chu a hit za chuai maya ani po chu a phu jok mai tunge ati rualin mulai chu a thu chuak ta ngala a khum sira a mei talda a khum sira a mei talda ban mai tum chu a da fu thei ta reng lo mai a in ti pau khawluya a hlau ve to viu na in ti khoi luin tunge om ve engei du enga tinge min ti buai ti chuan a pau ve tan thana chutianga an vauta ka chuan a khum dana mong lama tuk bera chuan thladum lian ve tok tak mai ding lu chu juk muta zan thla eng a that deuh hi chuan thleng chuan chulai tu bera tang chuan aron chhun en the wangin eng po a chingai lem lova chuwa tu ber pon lama thladinga mu chu tunge ni hriat tumin a khuma tangna chuk thla tukber lama pan lai tak chuan chuwa thla mu ding reng chu a bo le ta ngal dai mai aril ru chuan kana tho pui pa soi kha adik ne ni hi ati ve hial reng ani ti chuan a hlau chho tan ta viau maya ma se mi pupui tling fa po pani nei to nia doi ni chu a hre ve ang reng box sia a in ti huai lui ve tlata a khuma tanga a tho chi a chu a khum chu lon anumang mai chuan voi ni aron ri that maya thom chu are le ta dak mai aril ru bok chuan om rei ngam chi ni don lo hi le hetiang chuan indang lu tur zon ve mai ngai don ani hi ati rum maya ani na taka chuan puzadenga po chuan hlau to ni amul the chu dinga ataksa te chu amur chuak vek mai boka chutianga ai ngai to lai tak chuan ma zona tak mai chuan thla chu ading le ta puzadenga chu alo en run mai lo ni ma se a mele ro puzadenga chuan a mu thei mi lova a mu thut chu a phudor theya anung lama chuan ain bin let phei tok maya jang thal chuan a chuata chuan tluta huang mai chuta chuan alom a suang tuana po alangai tu phak lo mu tak ni ama point a soilena chuan a mu chu ni lo se a oi mi lo tur thu a soi chuak hian renga puzadengan chu thil mu anen chiang chu alua chuan thir sei tak mai lo bur hu maya alu chu sa phel to hnuang mai hena kau tur mai bok
chu alu kau tang chuan thil tui hnang chu aluang chuak ngoi mai bok alung ni om takte chu an wak nau mai boka alu kawa tanga tui hnang ron far chu puja tenga kor oma te chuan aron far tlor maya churam huai mit mu la chu awar pual ru maya a mel chu minung mel ani to lo ti hriat tak main adang war bal mai alandana chuan meichhia ni ti hre theya a hlau lutuk chu puja tenga chu a chi ai ni ber to mai tho tumin a hanin bengkanga ma se a khorna sat em awang chuna tho chuak zo lova a mai zona churam huai chuan a bi hnaya puja tenga hena chuan he in hi chuasan ro I chuasan lawani chuan ka ti lumang che aron ti tamai a hlau lutuk chu a khorna sa tul maya a zon fepte chu a thlau hial mai le alung phu chu rang sot viau maya a thisen kalvel po a buai vek theani a hlau lutuk na wang chuan chet po a che hlei theilowa vorang mai na taksa chu a vot vek maya a tha zong thlengna khong vek thei a che theilowa om ngai chuna khong reng maya aril ruero a har fim le do viau mai chuta a ina saina in siam chet khum le tamai chu puja tenga chu ni khuar hrelovina tlutop maya engma a hrazui to lovani a har le chuan khualo war towa a khuma lo muwa a thenam hnai deuh te chuan an lo boi pui lui to hi lo ni tu mana thil to nero an zot lem lova a chan chu an venga mi ten ain lua chan chin hi an lo hriat sa to wangani an soidan chuni au vak ri kan hria tranpui tur chen kan ron kala chuata ilo tlu kan mu chea kan boi pui zui ta che ni tinan hrila ama khongai tu te chuan in son chuak mai tu chunan hrila ain lua tur te po an lo zon sak ngalani ome an khomor in ram ve to tak mai minan pem chuasan hlim lo la chuan chumini la na chuan puja tenga chu ain son chuak ta ngala ain son nuwa po hian ala hlau ema wangin thlathum zet chu tlangwal tlom ngai mi panga vel chunan ria poya ma se engma atok chunjom talawani tin kapa chuan puja tenga chanchin le athil ton chu min hrila atak takani thuwa soibok kau damlai thla ka mu thingtlang kho pakhat zampui khuwa kanum lai nia kanin hi kan kholulama umania kanu naw hi kan thanem ve angarenga kan vai chuan pakua kan ni pahni hi kumpo an tlen mai nan boral thung u naw pasari jinga upalama tanga chiara pathum na kania meichhia hi pahni anum veya kanu pa ber chu meichhia nia keyain kumni chau pa parukna chu meichhia hani velea chumi naw chi amipa anau sen lai kan no pan ber pian ma kathil ton chu karanta lang don ani kan thenom maya hian kapa naw chi atenoma anni chu thingtlang pa rawa chuan aveng wachi an nia chumi kum chuan ai zola zina aron ho chuan kanu pa ber me chetlei rol ve to chu kor fuala ron hon saka chu kor chu awara nia adum hian ade thlu maya kau po chu alom kher mai kapa te anron ho nuwa kau chuan pathian hoi khat chu a hato ni zan khat chu kan chung te veng thanglama mi andam lowa anfa te hanla te sia kau chuan azuk ria pui tangot maya kanu te khumbul khumte a chuan keimain kamuwa zana ka zun chuak chu ka har lol mai laltrin chu niam te na lo eng sa ti chuan zuntum chon ka thu chuaka ka ke le thlengta ti a chuan kan me chem na tap zon kan choi thina chuan ka u kan chung te dam lo inariak chu akor thar kha ha ina lo ding reng mai chu ka pa muthut mai ni chu ka u tin ka ko ngala ma se min chang lem lo voi khat ka ko le alangoi reng mai lo na chang po chu kala hre ta chuang lova a mel ka mu thei lova akor hak chu ka pa mu ni maya voi khat ka ko le alangoi reng ta ka chuan ka tri ta deuh tlat mai ka ke chu ka hlang chho le ngala ka thongam tatlat lova launa ka nei tatlat mai rizai chuan intuam le ngalin rizai kar tang chuan ka u chu ka en reng maya kalam hoina ron dinga a mel po chu ka mu ma se laltrin eng cha ring kania wangin amit vel chu ka mu chiang theilo thung ti chuan ka u nia ka hriat chu ngoi reng chon ka en ta reng maya minute ni om vel ka en reng na chuan ni chu alading reng chu na kang chho ta del mai ni chu aral thuai done mokati na kalain
achung zon liang kan po nge na la ya chuna mu ta zar maya a han mu na lai la chu chuat lai ai na eng lo zo ka ma se arwang am ne akor thar chu kalo mu to ani awang chuan ka hai bik lawa ka ko ngam to lawa kalu te nen lam ka kho to maya ama ka mu theinan ka mi zo ne ro ka keu sham mani minute ni chung vel in chung amu ken nuwa chuan a fia lo tiala aral ta dai mai ni ka hlau tu chu ken lu khup tat maya sana kan nei lo wangin a hun chi a hi ka hre thei lowa mudre hun chu hani to ome junjung po chuan ka chuak ngam ta lowa mak tak mai hian kamu hil vele tamaya zinga ka tho chuan ka u chuan ei rong chu alo bol mol maya eng tiking nge ron ho ka ti tong maya tukina ati ve maya khowar mai nge khowar nuwa ka ti le a min chan ma chuan ni jan mut nuwa kan in iron kal le em ka ti le ta zela ami en dan chu adang lam deuh hleka enga tinge chu tiang te chu min zo a ati tange nge eng ma hrelo ti ka hriat nuwa chuan eng ma zo zui du lovin ka zo ve mai thu vel chuan ka za zel kwal vel taringut maya angai chu a thatchi alawani nge yang a nuwa engemaw hriat ka nei lo min zot le a engma ka soi du ta chuang lo wani keima zok chu ka ngai te lam chu a tha thei ta reng lowa ka u chu a thi don hnai ni yang ti te chu ka ngai tu ka ya karil ru chu a boilet ling hle mai ma se eng em chu a thlen chhun zom ta lem lo wani a nu kum thum na chuan kani te khuwa kani te bula ka oma chu ta ka omnai chuan jan khat chu kamu manga hian lei hi alo min wak maya eng khuwa ti po ka hriat lo hi alo hnol tha hum mai thile liam te chu ano thiar chho zut hlom maya mak tak mai hian ka u chu a thi jinga chu lo tela karil ru chu a boi kher mai thile liam jinga ka u chu ka lo zong ma se ka mu thei si lo chuti lai chuan ka thang har ta hlo maya jing tho vele kamu mang chu ka chung te hna ka soya ani chuan an ngai thaliam maya keiro kamu mang ain ka tho chuan nuwa chuan karil ru chu anuam lo zok dai mai le ngal kamu manga wang le ama kum thum kalta ka u ka mu dana wang chuan ka ngai chu a tha thei mi lowa ngai tu lo ka tum po chuan ka ngai tu lo thei lo hi ni ber mai mak tak mai hian ka u chu chumi tu ka chuan lungphu cholin a boral lo ni zual ko chu dar som pakhat vela an lo thlenga keini po chu kan kholam pan chuan kan kal ve ta ngal nan nala kau ruang chu an phum ma hret chuan kan wanang ve mana khatiang thil ka tong kha amak kalati top thei lo wani